Pennet North Mizoram District Channel clear tu te chibai kan bu ka cheu voin he April ni som ni le pakua sang ni le som ni pani zir top ni ania wa nei thlak takin in leng poimo tak mai kan nei hlau maya masa in lom thu kan soya evan T.Vanlalruata North Mizoram District Revival Team Speaker ania achanchin tezotin in kawmna kan nei thei do na hetiang hun thra kan nei thei tur hi kan lom me mani amasa in evan T.Vanlalruata hi walte atin an ko mai thina ke ni pong kan ko ve mai nga masa in walte in kawmna hun thra deuh mai mi han siam saka in chibai phot mai te kan lom tak se tani ti chuan thil ka han zon ngal mol meng chenga ipian le mun na te khati ang I chanchin tlang pui mir sil masala thange le amasa in North Mizoram District Pennet te chunga le voinia min kom tu ber pastor tluang te chunga lalpa iswa mingin lom thu ka soi masa ichuan ichina soita kang khan ka ming hi evangelist T.Vanlalruata ni valte ti in min kawa sailula khuwa kumsang kha zakwa som kwa panga July ni som paruk khan pujar zawliana le pilal manga izualite inkara unauji pangajinga no pang berdot tu ni turin kalau piang ani tichuan sailula kai lo pianga tuna hian aizo lai omni in ka ria tichuan lekha te in zir chho tin pathian thu te po in zir chowa khatiang khan license te po ilo nei to khatiang izin kong chungchang inun kong chuk chawi zo dan tlang puya kha license dir thlengin emo pathian thu emo lekhai zir dan emo te mi han sil lela kan lom leang nia kumsang ni som pakhat khan kan khuwa sailula high school metric kapa sati chuan kan khuwa khan higher secondary school class 11 han kalchun zom na tur om lo wang khan aizola zirchun zom turten kan ron chukha atira kan ni te bula kan oma ti chuan khatlanot high school venga khuan ka u mai chian en hian in kan lua chawa ti chuan zirna thei angin kan chun zoma bia ka thlenga ti chuan kumsang ni som panga khan district North Mizoram District Bible School Pentecostal School of Ministry anti hian kalve kadila ibok district conference khan ka va interviewa pathian in katana ka kong alo ruat te po ani anga ta chuan district board in Bible zir turin min la ve hlo maya ti chuan sang ni som panga jun thla atangin kan zir tana ti chuan sang ni som pasaria khan tluang takin PSM certificate of theology kha kan zirzawa ti chuan ka zirzo kumle chi sang ni som pariata khan local license te adil vele ti chuan pathian le kausan ho te du sakna in kumsang ni som pariat April tha khan local license kalola ve tran ti chuan tun thleng hian chu license chu voin ni thleng hian kala kol ve reng ani hello ome khuwa lum dewa hei kan thlante alo tla ni poin clear tu te min lo se thiang la romol te poin ai su le deuh pok thina khuwa lum ani ti kha in lo se thiamanga fan te po akar lak lo te on tira tuna chun hei kan dai ta huai kan speaker po hi amel han en pona dai deuh toin ka ria ti chuan hei license ala kum te kan ria ti chuan akar lak lo hian zo na kan zot le lokanga nupui nei toim ti chungchang hin zot le lok te
nó pui hi kala nei lo ani tlangval speaker ni thei nei ni a alo om hle mai ti chuan district lama rongbol na tu na hen enge i chel mek ti te eng ti ka tangin nge i lo chel chho tiang chi te tin in tual chunga te mo biala te mo ko thana mo phurna chel te nem kha tiang chi te kha han in zo ti la thang e nia tuna hian khatla no ta kan in lua tak khi chu oma ama ro chu ko san ero chu tuikwal sauta kan loya ti chuan tuikwal sauta hian statistician in ka ommeka ti chuan mission sa assistant director in min da boka ti chuan ni na chan vo tual chunga ka chel chu ni mai ti chuan district ka hian revival speaker in ka ommeka apostolic revival team kan ni a ti chuan kumsang ni som pakua a khan district board khan tun ma a kan lo nei thin revival team din thar le ni se ti khan an ron rela ti chuan chumi an ron din thar le na a chuan speaker pathum lak ni se an tia chumi speaker pathum man lak zinga chuan evangelist si lalruat sang le tuna pastor a an lak thar pastor laldu sakasaza tenen khan kan pathumin min la a ti chuan chu ti lai chu mamita camping kan nei lai takani a district revival speaker ra lak kani thu kha phone call hian min ron hrila ti chuan chu mo phurna chu kum khat zel a hian kan trama topa district board in kum thar board a hian kan din mun tur hi an ngai tu non le thina ti chuan vo in ni thleng hian chu mo phurna ro pui tak mai chu district in ka kuta hian an lada ve a ti chuan district revival speaker hi tramli ka omna ani mekani alo om hle mai district north mizoram district member sing thum don zinga revival speaker mitlem te thlan su zinga intela kan lom pui khop mai che aro pui po kan tia voina po ka kom reng che nia rongi bol dan tlang pui ka mi har sin le la rong bol tu lar tak mai le ram la thei mi te po in rong bol la an som hoi hoi ol man mang lo inia eng ting rongi bol thin dan tlang pui siat kan cha ka ni nia rongbol dan hi chi sang sang a oma ti chuan district noya po hian evangelist hote rongbol tu thatak tak an om cheu kara district inamin hun na zone te ain ang lova ti chuan keini po hi revival speaker turin mo phurna district in kan kawa angata ti chuan he revival speaker kan ni na zona po hian rongbol dan hi kong sang ina om thayanga pulpit tlanga thu vasoi mai hi alo tok to alo khop mai tun lai rongbol na chuan mi te nun thleng pa a atak tak rama rong zu bol te po hi lo trula mi pui tam tak chuan min mu dana chuan kan lim to china pulpit tlang kan thu soite an han mu hian choi moi na tlang le anuam china rongbol mu hian tam tak ki chuan min mu ve deuh bok thina amaro chu kausan ho tele district hian revival speaker kan mamo na chan te hi kausan chung kwa te sualin na athok ve thina in ngil ngau na tele eng mo har sat na le buai na hi kausan chung a hina tam ve em thina chu tiang chuan chung ang ram te chu thiata kausan dam na turata na hian district po hian revival speaker le team te hi aruatani chuwang chuan chu rong bol na chu namai mai tho thai an ni lova tharau takan nun in hlan chunga tho ve angaya chumi zona chuan keini ngei po hi kanin du khop lo thina amaro chu pathian chakna ringin pathian rin chanin ke kan pen shama chunga chuan kausan inte atul angin kan to atong trai na te kan nei kuala tin chu mai pia lama
cậu san lâu om to sa kan cậu san mi lệ sa to te Paul dang ang chi thu thlung la hre lo te han kom tur ang chi te in ria em ti te kan han zo ta chu tiang ang hriat ang te chu min han srila chung ang te chu chun lama po zan lama biakin in khom mai du tok lovin chun lama te kan hun ol nei te po tangkai taka mangin tiang chuan pathian thu te mi te kan soipui thina chunga chuan abul pui bera kan rong bol na lai muwa hian chanchin tha fam kim hril le puan dar hi kan da a pathian thu thlung puan chua hi kan thu pui ber ania chu ram chu cậu san ho te le khovel hrim hrim hian lali suwa lo kal le ma lo zong chuan kan mamo renga kan la mamo zel don boka chumi chanchin thafam kim hril dar zel na le thu thlung war taka puan chuana hian mal som na omani ti hi kan chiang ve ema ven nia hian rong bol tu telam kan ro puina le kan that wang ni lovin thu thlung mal som na kan dong thin ni hian ka hria a chung awang te chuan voin ni thleng hian program te po kan la nei ve zel ni te hian ka hria ani lo om hle mai chanchin thahil tu te chi sang sang kan oma kan hril dan te le kan na tho dan tlang pui te an soi fi an na tho thin dan te rong an bol thin dan te rong bol ve tur in ser mek te poina kan lo hria ta tan adu om viau mai kan in zir ve nan tha viau mai ti kha comment toy te kan nei duwa ten tu na hian eng team ngai nia in team member te le ten baptisma eng zat ngai lo chan tir to member eng zat ngai lo sing khom to kha tiang atlang pui zor zor kha mi han sil le thei lok la kan du ni nia kan team hi Apostolic Revival Team ti ani Apostolic khan ti chu om zia toifel takin han soita ila apostol te chu kan hreveka lali suwa zirtir ten ni maya ti chuan apostol te chu lali suan soitura apek thu apek anga thu soi thin isua zirtir na thu soi thin te an ni chu tiang isua zirtir te na an soi thin la soi nung ve zel thin tim kan ni ti na ni chu ti chuan Apostolic Revival Team hian member hi kan om ve nuala district atang hi chuan member pathum hi kan hruai theya amaro chu chung member pathum te chu damlo na tele enge mohar sat na sang sang te mishinga chuan om thina wangin chung ai tam chu member hrim hrim hi chu kan oma ti chuan aman rem changa piang te kan kal chuak mai thina an ming te po kan soyanga evangelist ramding liana scholarship venglai local aloi kan deputy speaker ani ti chuan evangelist John Gabriela tunhuna hian ke sarali muna district mission department noya home missionary in athok ve meka ti chuan tu alupa lalom puya district mission department noya tho hian book van neya casual workerin om ve mek boka ti chuan anni John Gabriela le tu alupa lalom puya te hi District Bible School Pentecostal School of Ministry an zir ve boka ti chuan evangelist ramding liana hi BD zir turin Serampur khan kumina khan in ziak king ve jun thla hian Kolkata pathian in remati chuan kal ve bokanga ti chuan unanu vanlal nei pui chamring ami kan zai thiam hruai thin ani ti chuan unaw pa ro lu apuya chol mun ania unaw pa lal par liana scholarship tumpui veng unaw pa mal som thara scholarship tumpui veng chung te chutun huna hian lalpan team member min pek te anni ti chuan keni team rongbol na hian pathian mal som na kan dong na save thina chunga chuan baptisma chantir hi azat che hi ka soi fak theilova amaro chu a borvel chuan za somriat borvel ani ati chuan chung zinga chuan pol dang atanga kan lak lu hi mi somsari borvel
an om ve to boka chung zong zong chu keima ni mihring ti thei ani lova pathian mal somna kan don liao liao ani mi te thin lung ne le ram lak hi kan ta ani lova pathian rin chan na le pathian atang chau lo chuan a thei lova chu chulal paro puina na kan rong bol na record te po kha pathian ro puina na kan soini se tha ange kan var ta uar mai kan sia lo tha te kan zota kan seta Apostolic Revival Team Speaker Evan T.Vanlalruata le team te chunga lom thu kan soya non Mizoram District in Revival Team kan nei te hi som thei an nia amaro chu district kaltlanga som tur an nia kan district suai tu te hna le kha zia ka dila chu tianga som thei te chu an ni ti kan soitela rongin bol zel na tura du sakna kan hlan chuwa ti chuan lom thu hun thadek mai min siam saka wangin lom thu kan soya hanin chi baila ti chuan thlir tu te po thahnem ngai takin min lo kalbo san lo min lo thlir trang awang pun lom thu kan soi ni kan lom